November ni riat sang ni som ni panga in rin ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule China chon ral tu ma singsana sa hlea indo thlawhna phur chi lawng lian aircraft carrier pathum man leina turin Fujian chu tun kar ni lai ni khan Hainan Island a China sipai te hna hlan na hun man ania President Xi Jinping chuan he hun hi a man pui ani he lawng lian hi Taiwan ep Fujian province ming choin a ming phu ania China indo thlawhna phur lawng lian hmasa pahnih lianing le sandong aya thazok le tun lai zok ania electromagnetic aircraft launch system emal santi hmanga thlawhna chhuah tir thei ania emal smang indo thlawhna phur lawng lian hi USA chain an la neya China chu pahnih na an ni ta ni Fujian hi metar zathum som paruka sei ton sing riat zetarit indo thlawhna somnga zet phur thei ania emal samana wang hian ral thuam phur thlawhna rit tak tak po olsam takin he longa tang hian an thlawk chuak theya an enchin na po indo thlawhna pa ngai baka stealth fighter J-35 te po olsam takin an thlawk chuak thei ani Fujian aircraft carrier hi US Navy te chau phatura duan ni in alanga mase Fujian hi nuclear hmang ani lo wangin US Navy te nuclear hmang indo lawng lian te chu ala tluk phadon chuang lo ani heti lai hian China hian tun lai hian missile siam chhuah lamah nasa takin tranan la a CNN report in an tarlan danin tun hnaya China hmalak na hi satellite thalak atangin hmu ania China hian missile siam chhuahna hmun za som thum paruk nein hengzinga za somruk chuang te chu tun hnai kunga chung khan ti len le zau belani anti satellite thalak atang chuan factory tower thar te bunker le test na hmun thar te baka pon lera missile pad da te po hmu ania kumsang ni som ni atanga kumin thlengin China hian missile siam na hmun hi square meter makta duai ni zetina zau to a thingtlang khuwa le huanzau pui chu sipai hmuna an siam to ani China sipai People's Liberation Army PLA hnuaiah hian Rocket Force PLARF an oma anni hi China ram ven himna konga an lungphu man ni thu Xi Jinping chuan a soya China ram nuclear le ballistic missile lam buai pui tu an nia missile siam chuan lama an hmalak na hi China in Taiwan la ka tumna konga an in pu chana lian tak nia ngai ania sipai lam mi thiam te chuan China hian US le an thurwal puiten Taiwan tran puina an pek na tur port le helipad te chu an target ani mek anti heti lai hian US chuan Ukraine le Israel tran puya wangin third interceptor missile nei za som ni panga chu hmang zo to a US Defense Company Lockheed Martin hena US sarkar chuan third siam chuak turin contract dollar tu le ding on ni huwa pe to a third pakhat siam man hi dollar makta duai som pathum vel ani a asiam chung po thleng mozat o ani wangin voile khata hno kha mai thei ani lawang nimin khan North Korea chuan an ram tui pui kamatangin ballistic missile an kap chuang ni in South Korea le Japan chuan an soya South Korea sipai te chuan he missile hi short range ballistic missile ni an hriat thu sain North Korea ram mar thanglam China nenan in rinalma ka chuania bawro ka kem zasari vela sanga thok ni in an soibok South Korea sipai te chuan US nenan in Trump surveillance system chuan North Korea missile ka chhuah tum hi an hria an ka chhuah hnuah po an chui zui ta zel ni a soin Japan hena po hemi chungchang hi an hriat tir ve zel ni in an soibok Japan sarkar po in North Korea in ballistic missile an ka chhuah thu hi puangin Japan ram exclusive economic zone po na atlan yan rin thu sain Japan Prime Minister Sanae Takaichi chuan thil chia hriat an la nei lo thu a soyani karma sakhan South Korea to in US President Donald Trump chuan North Korea hruaitu Kim Jong Un nena in biaka du thu a soya North Korea hnai taka umlaya soyani wangin hruaitu pahni te in biak na hi hno sarum deuh tak poin an nei mai angem ti chu mitam tak zo na nia mase in biak na tari lawa Trump chuan Kim anena in biak na nei du thu ala soi zelani kan hriat vek angin kumsang ni som pakwa khana president masak tumin Trump hian inter Korea military border a Kim Jong Un hi lo han muto a tunruma president Trump in biaka du thu a soi hi Kim Jong Un hian a chang lova US president nenan in mu chu la hriat reng thu le angai tu chu fo thu a soya US president chuan North Korea chu nuclear ral thuam ti bo tura nor fo ba top chuan in biak na nei du lo chan tur om lo ati thunga ninga ni khan Korea ram foreign ministry chuan Trump sarkar in ram official tele polthen khatte sumle pai chebril kongaring hlela hrek chu in huat na ril ru wanga ni ti in
North Korea chuan an chang let ve an tia eng ang hoya chan let nge an tum te ro an soi chiang lem lo ani tunkar tir khan US Defense Secretary Pete Hegseth chuan South Korea tlo in South Korea nen ven himna kongan thodun na chu US chuan angai poimo hle ti a soinona South Korea rama US sipai omde chu North Korea sipai te che dan ngai ven renga nom thu a soi ani North Korea hian South Korea President Trump le China President Xi Jinping te jin ma hian short range ballistic missile engemaw zat an kap chuaka hengzinga hian hypersonic missile le sea to surface cruise missile te pawh atelani nimina North Korea in ballistic missile ka chu chungchanga hian Russia chuan North Korea hi tanin anram himna tura hmala turin diknan nei thu an soi Moscow media te zo na changin Russia thupuang tu Dmitry Peskov chuan Country Democratic People's Republic of Korea in anram ven himna konga dikna chanvo an nei hi kan za sakani ati Manilo ka Russia chuan Burevestnik cruise missile Kovela missile defense system ommek in an dan thei lo tur tian soi an en china he missile hi thale niang US President Trump chuan a sipai te chu nuclear test chunzom tura in buat sai turin a hriat tir pha hiala kumsom thum pathum chung zat nuclear an test to lo hnuwa Russia cruise missile thar nuclear hmanga ka chhuah nuclear bom keng thei bawk sia wangin Trump chuan nuclear test chunzom atum thar le ta ni kha Ukraine in dona wangin Europe ram hrang din muna thalawa US a sarkar lai puisum man tur budget pass theilova omen thlakat ai tam shutdown an kalpui mek boka heti lai hian Russia China le North Korea ten ral thuam an en chin zel bok sia khovel hi ral muang lo tak zetani thlipui hlawom typhoon kalmegi chuan Philippines rama mi za somriat pariat vel nun na suat hnuwa nimin khan Vietnam ram thlengin tuipui kam hnai lama athok na hle Vietnam ram thu nei tu de chuan thlipui hian a zung chopin thingtam taka chem thlua inti chia in power supply a topa ram chunga thlenero chuan thlipui hi a zuai ta deuh antia heti lai hian ruwa sur chun zom zela wangin Vietnam ram laili than hoa tanga kuang ti a chuan ruwa 2 millimeter zahni inchis riat zeta tamma tla zui dona he hian huele dak lak lui te chu tilianin tuilian le leimina thlena hlau om thu an soi ani Vietnam rama hian thlipui le ro pui wang hian mi pasarin hliam an tuara in sang ni zariat vel chia in mi makta duai khal le nuai thum vel electric eng nei lovin an om mek ni in disaster management agency chuan an soya Vietnam news agency chuan kuang ngai rel konga chiat thu an puanga social media lama in chung chiate tuilian in a chim in te kongpuya thingtu le hnom nok in tiang vum thalak le video te hmu tur om nual bokani Vietnam ram sarkar chuan chan chuan hna thok turin sipai nuai ni singruk le sangria tan tir chhuah thu an soya Vietnam ram hmar lam coffee chin na mun Central Highlands chu tuilian in a chim chedon ni in an soibok Typhoon Kalmegi hi kumina South China Sea tanga thlipui in siam som pathum na ni a Vietnam le Philippines ram te hi Pacific Typhoon Belt ta oman ne wangin Typhoon hian anoi na hle thina Philippines chuan naktuk cholni le thotan ni jinglama emo thlipui dang Super Typhoon Fungwang andong le don ni in an soimeka a hupur om khopang le nimin khan Indonesia ram khopui not Jakarta kilapa gading venga high school chunga mo sa thil engamo puaka wangin mi somnga palin hliam an tuara hliam tur te hi tamber chu zirlai an ni Indonesia National Police Chief Listio Sigit Prabowo chuan high school hung chunga ommo sa thil puaka mo phurtu hi zirlai nian hriat thu asaya rin hlel zinga pakhat chu hliam tur zinga na pol zaingai ani thu a soi boka tunthengan hriat china sirai lem le thuziak ten hmu atangin he thil pok hi zirlai zinga mi te ti nge nia rin the ani thu le thilom dan an chui chian mek zel thu a soi bok nimin kha Islam sa kho betu te tong trai ni ani a tong trai tura zirlai ten mo san pan khom lai chun lai tak vela thil pok hi hriat ani a Jakarta kho pui police ho tu Asep Edi Suheri chuan Misual beina nian hriat lo thu a soya Deputy House Speaker Sufmi Dasko Amat chuan damdoina da hliam tur te tlo hnuwa media te komin rin hel pakhat chuan zaya tok mek ni in a soya abaka soi chiang bik chuang lo ani thilpok hi engchiang nge ti po soi chian ala ni lawa thilpok hretu te chuan thilpok pop an hriat thu le electrical sualemo sound system pok emonian hriat thu an soya masel hliam tur an om tak teu wangin chu tiang mai chu ni lo devin hriat ani a
atira naupang somnga chuang damdawi in panpui an ni a damdawi na dah luh ngai chu somhni ni in anjinga hian na zual deuh pathum man omani Bahzar lo thlir awangin kan lawm e